tuntum ka video chu thu lungai thak takin min randeng ve dot maya Laldana mizo la phwa thiam boral thu kan thian pa thua man min ron shela apoi ka tin ka wi em a Laldana la hi sangkha zakwa somriat pathum kum khan All India Radio kalau record ve to a chu I khongai ve lo em ni ti ania hela hi kala record housinga kala sakthina kala du ber te jing mi ani tin atho hi a tha in arel ngai khoppa athu khi amoi em bogani Laldana la kasa e ti lo chuan ama hi engmi nge ni a engang mel pu nge ni po ka hrengai mia lowa 2017 Aizawl kalau hon khan he la ikhonga ivelowem ni ti hi record thatle ka duwa wangin zonun studio siamate da thwamaten min han puita a chuta chuanin aron kalve hlol maya Aizawl omlai aniang ti chuan ama hovin ikhonga ivelowem ni ti chu kan han thun thale ta kan han record thale a tin achang thumna kala hriat ngai chia lo kha chang thumna omatia min hrila chu kan han tel boka Aizawl radio station a sangkha zakwa somriat pathuma ikhonga ivelowem ni ti hla ka thun hi kalo share ve du chewa Aizawl radio station atanga copy chhon ania insia tangkhan man lai chuan aril kha om thina he a then lai hi chu a chuar ti hriat takin ngai thlak lo deuh pon oma amero chu karon share ve du shimshima Laldana hi kawi em a kan chan ro pui hle ni ti kha karon soi ve du ni ama Hriatreng nan ikhungai ve lovem ni yo